Chu chu nih chuan tunah hian kum 24 ka pum tawh a. Chuan course kum kum 25 na ka hmang mek a ni. E khai a, turu hle mai a. Kan lo hriat danin class 10 leh 12 ah te pawh topper i lo ni thin ning ni tawh ning ka hria. Khang te kha dik em tin class dangah te pawh khan entir nan middle six middle school angah te high school angah te pawh khan eng eng position ang nge awm thin tih te min han hrilh thei. Chuan a ni leh hei tunah hian MCS ah pawh topper India chuan Minister zawm tak Pu Sawivunga car te kan hmu a thil pek te pawn pe dawn niin kan hria. Lalremsiama MPSC hnuaiah Mizoram Civil Service topper i nih lawmpui nan laptop hi. Awle, chibai ule, vawiini hi February ni sawm 2026 thaw leh ni a ni a, he tuna kan awmna hi Tanhril Venglai Vanapa section huam chhung nin ka hria a, ka sawi sual em aw ka sawi sual chuan min lo ngai dam ula, hei tuna kan awmna hi kan hriat theuh angin M_C_S topper tlangval Remsiama Darchhun te in. Bul a ni a hei a pu te in a ni a vawiinliah hian ah kan han leng lut a amah kawmna te kan han nei dawn a ni ah ama hnen atangin eng eng nge tih te kan ngaithla dawn a tin tunah hian tlangval siama te in tak tak hi hei helai ah assam type lo lang kha a ni a hei a pu te in a ni a. Chuan hei helai hi tlangval siama te in chu a ni tuna M_C_S topper te in te pawh hi nakinah video dangah te pawh kan la rawn lut dawn a kan la thlir dawn a ni. Minister zawm tak Pu Sawivunga car te kan hmu a thil pek te pawn pe dawn niin kan hria tin tlangval siama. te pawh hi kawmna neih kan tum a a rem tur a ngai ila sawi ang khan khuh khu lai khuan ah biakin a awm a E_K_K biakin bulah khuan bung a lian deuh a awm bawk a chutiang chu ni helaiah hian minister motor bulah hian siamte pu te in a ni. Le Lalremsiama MPSC hnuaiah Mizoram Civil Service topper i nih lawmpui nan laptop hi kan hlan ang che. Ka lo tuk e. Tuk e. Kan star a nia. Aw chibai ule vawiini February ni 2026 thawh leh ni a ni a. Hei tuna kan awmna hi Tanhril veng a ni a, ka bulah hian tlangval hmel tha tak mai a awm a, ani hi MCS topper tuna Mizoram news lian em em mai lehkha thiam ti tawh mai ang aw a ni a, a bulah hian inkawmna hun vawiinah hian hmasa ber interview hmasa ber na tur niin ka hria vannei ka inti a, tin ka lawm khawp mai an in. Hei tunah hian a pu te inah kan awm a, a hmasain ah chibai le. Chibai le. Aw a hming hi ka hre tho a, ama hnen atang hian a hming pum te an ko dan te kan han hre duhin a rinawm engtin nge kan ko ang che le. Aw ka hming chu Lalremsiama Darchhun a ni a, ka thiante hi chuan Siama tih min ko a, ka chhungte hi chuan Rema min tik thung a. I duh duh zawk kha i hmang mai ang a, Siama tih hian min ko la a ful ber ang tawh chuan. Siama kan ti meng aw, tlangval Siama, Siamte kan ti meng. Chuan tlangval Siamte a a nih leh i eng nge ni sawi rem em kum engzah nge ni tawh engtik kum ah nge pian tih te mi han hrilh thin. Kum 2001 ah ka piang a, December thla ni 12 a ni a, chu chu nih chuan tunah hian Kum 24 ka ka pum tawh a, chuan course kum kum 25 na ka hmang mek a ni. E khai a, turu hle mai a. Maw? Aw thla 12 December ni 14. Umm chu pawh chu lo ni ta sela kum 24 hnih ngana velah MCS topper kan han ni a a pui hle mai a ropui khawp mai chuan a ni leh tunah hian siamte ih nu leh pa te ila nen tih te min hrilh thei ang. Tunah hian ka nu in min dampui a. Kum 2017 hian khan ka pa khan min tihsan tawh a ni. Aw, a ni tak chu i pa chu la dam se chuan vawiin ang te chuan a lawm avangin a biangah te pawh mittui a luang ngaih ngaih tur a nia amah chu a a la rawn thlir ve leh reng turah che ngai la tawh ang. Chuan a ni leh unau te ila nem eng nge Eh unau te in em eng en zir ve tawh tih te mi an hrilh thei em? Kan unau hi kan vaiin pali kan ni a, kan upa ber hi IDBI Bank Lunglei ah sawn Lunglei branch ah sawn Assistant Manager in a awm mek a, tichuan kei hi a dawt ka ni a, ka naute pahnih hi class 11 leh class 9 hmeichhia leh mipa hi Government Mizo High School leh Higher Secondary School ah an kal mek a ni. Aw, eh bengvar thlak hle mai Government Mizo High School ah te. An kal a tin ka fate pawh hi pahnih lai an lut ve a tunah hian class 10 leh 12 exam hma bak mek an awm a kan inang hmel khawp mai te rawh a nih leh chuanin hemi ih eng nge ni khaw chhuahna tan hril veng hlun hi ni em? Aw aw ni e heta heta piang leh sei lian ka ni e. Aw a nih leh school i kalna hemi tan hril atang hian mi i kal ih entir nan primary school i lo kal tan ta tan hril atang hian mi i kal. Aw aw. Nursery kha tunah chuan KG one kan ti tawng a nursery kha hetah Tanhril primary government Tanhril primary sikul one ah hian ka kal a chuan KG two hi KG two leh class one hi Leslie memorial school Tanhril Vengpuiah sawn ka kal ta tichuan Class 2 atanga class 6 thleng hi RS School of Learning kutah Ramrikawnah khuan ka kal leh a. Tichuan class 7 leh class 8 hi Saint Andrew School Luangmualah. Tichuan ka chhunzawm zel a class 9 atanga class 12 hi Saint Paul's Higher Secondary School ah ka kal. A nih chu. A nih leh e school pawh i kal kual nasa. Lem a, lem mai ah chuan kan lo hriat danin class 10 leh 12 ah te pawh topper i lo ni thin ning ni tawh ning ka hria khang te kha dik em tin class dangah te pawh khan entir nan middle six middle school angah te high school angah te pawh khan eng eng position ang nge awm thin tih te min han hrilh thei em. Ni e kei Pathian zarah hei ka zirna ah chuan ka tluang khawp a thla nursery ka Ka lu atang te a atang tawhin pakhatna emaw pahnihna tih chho bawr vel hi chu ka ni chho ve zat zat thin a ni e class 10 leh class 12 ah khan class 12 science stream ah kum 20 ah pakhatna ka ni a tin HSLC ah khan kum 20 ah pakhatna ka ni bawk a ni. E khai turu hle mai aw chuan a ni leh hei tunah hian MCS ah pawh topper in nia chuanin MCS ni tur hian engtin nge in puahchah tin i zir dan te pawh min han hrilh thei em hlau tak viau in a rinawm a. Kum 2023 khan ka graduate ta tichuan Delhi atangin ka rawn haw a MS Academy khat la ah khian coaching ka kal a foundation a nia kum khat kum khat kum khat a tling chiah lo ang chutiang ang bawr vel chu coaching coaching kha ka kal ve ta MPSC group A exam bik tur atan khan tichuan ka mi hnu atang khan tlangpui thuin MPSC tur bik atan hi chuan keimah in ka inzir ka inzir a library ah te ka kal a khitah Synod Resource Centre kan tih ang ah te Mizoram State Library ang ah te pawh keimah in ka material tur te ka indap chawp ve a tichuan Ka theih tawp ka lo chhuah ve tang tang a ni. Aw, e khai lo sual nasa in ropui hle mai i lo fight thei ang ang in lo bei nasa tih hriat a, i phu khawp in a lang a, chuan a nih leh helai hian kan hriat thiam loh tam tak chuan hre thiam anga thlir tute atang pawn then chuan kan hriat thiam loh te pawh a nih ve ka ring a, M. MPS C combine hemi exam ti mai ang khami awmzia kha min han hrilh thei em topper an han ti leh duat ta khalai awmzia kha MCS topper i ni ta MPS C combine exam khami awmzia kha eng eng nge khalai kha min han hrilh fiah thei em. A hmasain MPSC chu Mizoram Public Service Commission tih a ni ta a. Hemi hi sorkar sorkarin a hna hna hrang hrang Group A, Group B exam te heng ho chi hrang hrang te recruitment titu a ni ta a nih chu. Heng hna ah hian hna lak ang ah hian a ti a a bul a titu ber an ni ta a nih chu. Chumi ah chuan hemi Group A bik ah hian MCS Mizoram Civil Service Mizoram Police Service M_P_S te Mizoram Information Service M_I_S te leh Mizoram Finance and Account Service M_F_N_A_S kan tih te ho hi a hlawmin hemi hi hemi tur hi vacancy an chhuah ta a hna awl ho hi an chhuah ta chumi tur chuan mi kan inkawm kan exam ta hemi hemi tur hian kan exam a tichuan hei hi tuna kan result chu a ni a ni. Umm a ni leh tunah hian ih M_C_S engzah nge tling tih te leh a dangah pawh engzah nge tling tih te min hrilh thiam chuan nangmah hi topper i lo ni ta midang tling zat awm ang kha. Aw aw tunah hian a vaiin M_P_S_C hian post 33 a la ta a mi 33 an tling tihna a nih chu chumi ah chuan a. A hrang hrang ang chuan ka sawi vek thei rih lo ang a tunah chuan M_C_S kha ka hriat sual sual loh chuan 15 nge ni khan line ka hria a chuan ahh M_P_S kha 10 a ni em le ka chiang chiah tawh lo a khami a dang ho kha ahh khang kha ka tunah chuan ka sawi theih chin chu ni se. Aw he lawmawm bengvar thlak hle mai chuan a ni leh. MCS ah hian i duh tawk mai dawn nge central service lamah te hian luh thuk zel te tum em khang te kha i rilru te mi an hrilh thei em? Nge tunah hian dik tak chuan ka tan tir chuan UPSC civil service exam tura bei ka ni ta hemi MPSC nen hian bei ka bei kawp ang ka tih avanga Delhi pawh chhuk chhuk lem lo a he lampanga MPSC combine tura group A exam coaching kal ka ni ta tichuan hemi ti tikawp hian UPSC pawh ka tum ta kum 2024 leh kum 2025 ah ka vawi khatna leh ka vawi hnihna ah khan prelims kha ka thu ve tawh a UPSC ang ah pawh khan. Chuan tun ah tunah hian M_C_S ka tlin hnu hian ka ka keimah ah chuan peih zel ka tum a ka theih ang tawpin ah hna aw hna hna karah pawh ka theih ang tawpa beih beih hram hram ka tum a ni. Umm he lawmawm hle mai ni e tum umm ah hetiang khawp a thluak tha hi nia I_A_S dinhmun te pawh hi an. Chuang vek theiin ka hria ka hmuh danah thluak tha tak mai tlangval la naupang si chance la tam si a ni bawk si a chuan nge ih zirna lamah i zir chhungin sum leh pai chhungkaw khawsakah te a harsatna buaina te a awm ve thin em khatiang ah te khan. Nge aw hei ah ka nu hi hei ei chawp zawng mai a ni bawk si a ka pa in min dampui tawh lo a ka u hi a thawk chhuak tu ber ni mahse ah nikum lampanga nikum lampanga promotion hmu ve chauh a ni ta chu chu chumi chumi te anih vang chuan keimah ah ka zirna ah hian buaina te hi a awm ve thin a mahse ka chhungte lampangin min tanpui nasa a hetah college a kal chhung zawngin Lalthara I_A_S te pawh hian min min pui nasa em em a min finance ang zawngin sum lampangah min pui nasa em em a tin ah motivation ang zawng te pawh min pe nasa a ni chuan hei bakah hian hemi ka M_P_S_C coaching ka kal na tur ang te pawh hi min tum sak vek a tin ka hostel awmna tur hi chu chang hi chuan tuition te pe in ka inhlawh ve thin a a bak hi chu ni e scholarship ang zawng ang te pawhin ka dawng ve zeuh zeuh a ka in siam rem ve thei mai zel. Tha khawp mai chu inhlawhfa chung ten lo zir a ni a tiang khan tin kan video pakhatah pawh a nu te pawh engah nge kha inhlawh kha Zonu Zonu inhlawhna te pawh tikhan thei ang angin a inhlawh thin a amaherawhchu chu vawiinah hei veng chhung hruaitute hi an pawk an pawkin min tihlim thiam khawp mai a tun atang chuan nu dang ho lo kian tawh rawh se te an ti a khatiang kha a ni a lawmawm khawp mai a tin helai hian kan sawi leh duh chu ah mahni lawkah Tanhril vengah ih. Chanchin lawmawm loh deuh te kan han ngaithla a, kan han hmu a, mi tam takin comment section ah comment hi kan duh tui lo em em a youtube comment ah hian channel neitu mai ni lo a veng mipui te tana chhiar leh ngaihthlak hrawm tak tak hi kan hnutchhiah chak thin in ka hria Tanhril vengah hian in hmun ka lei lo ang tih ang reng te Tanhril veng chu nupui pasal atan ka duh lo tih te an rawn sawi vak vak thin a. A tha lam zawng lungrun zawng a rawn comment an awm laiin amah chu vawiin hian kan nula te tan hian vawiinah hian in rawn rim leh mai si lawng maw tih kha ka ngaihtuah a hei hmel tha ropui mai bawk sia tin kum 24 hnih nga vel lek a lo nia tian khatiang kha kan news khawvel chu a dinhmun hi tian a inlehthal a thil tha awm lai khan thil chhia awm a tikhan mihring nun hi ih a ngai reng lo tih kha. Hriat tur ni tan hril veng te kan chhuangin kan lawmpui tak zet a chuan kan zawhna han lut leh ta ila i u khan eng nge a thawh kha min han hrilh leh lawk thei em? Tunah hian ka u hian Assistant Manager IDBI Bank Lunglei Branch ah a thawk mek a ni. Aw ani pawh chu lehkha thiam thei viau ang a tiraw? Aw a ni e thiam thei ah kan tih ang chu ni ve ang. Umm ani tak chutia eng nge ni? In han exam tuna result ah tan hril veng mipui te pawh tian han thlir thup mai a ni zan lamah te khalai khan hemi a tlin ve in ring hrim hrim nge tawkpar hial te pawh hi i lo in beisei ru tih te nangmah rilru tak tak kha mi an hrilh thei ang. Dik tak chuan ka interview kha ti tha viau a ka in ngaih loh vang khan ka in beisei lutuk lo a tlin pawh kha ka in beisei lo a ka vawi hnih a temna chauh a ni ta keimah aia thiam. An tam tih pawh kha ka hria a, tunah chuan hei ka van nei a, ka pakhatna te ka ni a ni mai a, mahse keimah aia thiam an tam tih pawh ka hria a, ka mi ni vang khan keimah chuan han inrin lawk na em em ka nei lo va, a rawn chhuah tir pawh khan tak chuan ka awih lo deuh hial a, awihawm lo deuh hlek ka ti hman a, mahse nia Pathian zarah hetiang ang dinhmun kan lo thleng thei a ni. Aw result hian hria kha eng emaw han danglam deuh na han au deuh rui te ni ve a mak ka ti a ni deuh mai kei mah kha chuan a ni tak chu hei veng chhung mipui tan hril te hian an lawmpui thiam khawp mai cheng ka hria nizan lam atang te pawn ah phone call leh lawmpui na te leh eng eng emaw te pawh ah i dawng nual tawh em khang te kha min hrilh dawng nual tawh hei hetah kan veng lampang atang te pawn hei min rawn call nasa a kan chhungte. Chhungte hnai vai te a hla deuh hlek atang te pawhin call te pawh ka dawng nasa a tin ka thiante ho pawh hian ah min lawmpui nasa em em a nizanah pawh min rawn min rawn nghahpui nghe nghe a chuan kan zirtirtu te same post a kan zirtirtu te pawn message te call te pawn tun thlengin min la min la rawn be char char a ni. A ni tak chu thian i zirpui thin te pawh ni lehkha zir pui thin te pawh an chhuangin a tluk tluk lo rim in awm khawp mai an ngaisang viau tur a che ngai ila chuanin ih a ni leh hei ehh M C S thar mai bakah topper Mizoram topper i lo nia ah i chang sangin i turu khawp mai a. Tan hril veng tan te pawh hian eng nge ih mi pawimawh i tih theih ang ang te khangah te pawh khan eng nge hma lam hun lo la kal zel turah te pawh khawtlang tana ah malsawmna nih ang chi zawng te pawh khan hma lak tumna rilru te i nei em i tih theih ang chinah te. He kan kan tling kan ti ta mi chuan hlawhtling ah chuan min ngai ang a mahse kei chuan ka hna ka hlawh ka hna hian tha taka ka tih theih a ngai ka ti a chin ringawt kha tunah chuan a ni lo a hei hi chu a intanna chauh a ni a ka career intanna chauh a nih vangin hetah chuan heng hna tha taka ka thawh theih hi a pawimawh lutuk. Aw aw a ropui hle mai hei tlangval siama ka sawi ang khan kum 24 vel a mi kha. Ah M_C_S topper India ah ropui i zirna te engtin nge chhungkua khawsak harsatna te in han tawk chho ve bap bap a i nu te pawh tikhan zo nu ah te inhlawhin ah an awm a khatiang khan ah vawiin nia kan awmna hi in in leh lo tak tak ni chiah lo a hriatna te ka nei a khalah khan hei pu te in hi niin ka hria khalaia helai hun kan hman chhan te pawhin min han hrilh thei ang. Hei hi ka pa pa ka pu te. Inpui a ni ta chu hei hi ka patea'n a uap ta keini hi chu a thlang lawkah hian. Semi Assam type in ka nu ho ka nu ho in kan awm tunah hi chuan. Assam type in maw? Chutah chuan nachin khan an sawi a nge citation lawmna pangpar te pawn tar nasa tawh te an tia chung te chu nia rem leh kan rawn lang a a remchang a nih chuan chuan a nih leh aw tunah hian a ropui khawp mai tlangval siam hi kum 24 vel a nia M_C_S topper nihna dinhmun an ah luah a nia ah turu thil turu ah tak tak mai tih theih kha a ni thil awihawm lo lutuk ang vel deuh thaw a nia kum te han ngaihtuah phei chuan khatiang kha a ni a eng emawni hei umm chhungkua ah velah te pawh an thei a khawtlangah te ah inkawm reng a chak awm rualin hei ah thlalak pui duh in min hual tuau reng a eng emaw a tawp nan lawmthu han sawi duh te nei em vengchhung vel te ka tiang ah te khan. Ni e ah a hmasa berah chuan Pathian hnenah ka lawm em em a hetiang min hruai thlen avang hian tin hetah ka chhungte ka nu te ka pate te leh ka pi ka nu ka nu nu te lampang ah te pawh min tawiawm nasa a an ni hian ah pawisa lampang zawng ang te pawn emotional ang zawng te pawn hetiang ang zawng hian min tawiawm nasa a tin khawtlang leh kohhran in min tawngtai pui nasa em em a an ni hian ah min awl tir nasa a heti lampangah pawh hian min hrethiam a lehkha zir lai ka ni tih min min hriatpui a min awl tir em em a engvang te pawh hian kan ah an chungah ka lawm em em a ni. Aw he ropui hle mai ah tikhan nakinah te pawh kan sorkar te pawn an post na tur te leh ah an awmna tur hmun te pawh an la ti fel tur a ngai ila a khang kha chu ah kan hriat thui lo va ah nakinah kan sorkar ta a ni tawh mai heti hian a ni tawh mai lo ami tiraw ah engpawh ni se ah i hma lam hun a eng khawp in ka hria kum la naupang bawk si a hei aia central service lam te pawh ila luh zel ka ring a ila tum pawh ka ring a chutiang tur chuan damna te hriselna te engkim mai mamawh a Pathianin malsawmna hriselna in inchhungkua vur zel cheu rawh se tiin ah duh kan duh tawk mai dawn mi inkawmna hun tha tak min siam sak a ah hei kan hmuh ang hian tlangval remsiama dar chhun M_C_S topper ah bulah kan han thu a ah a insit Ka insit rum rum mai vawiin nia inkawmna hun tha tak min siam chai chuan ka lawm lutuk e. Keipawh le. Awle. Lawm lutuk e. Umm.